Athleng dik zelang ziak tu sang te Ronald Hebrai bung ni chang ni le chang thum van tir ko manga thu soima angi ema abo chetu le poisalo tu reng an phu to ka rem an ni zel si chuan hetikawa chandam na poimo hi kan tha tham vai chuan engtin nge rem kan pumpel thei te lulang chu chandam na chu lalpa nge in aron puang masa a athu dong tu te khan min nem nge saka pathian thu reng atirata to athlen zel zia athu kan bi chuan kan mu in kan ria ani afapamal nei chun po marin pain alo pianga khovel sual chu ron phurin kan sual man chu crossa athina mangnge chuan aron chingral to ani kha a thole na mang chuan thiam channa min ron nei tir le tabok ani tuna chuan Krista a chuan thiam changle pathian fa awwa kan lo ni mai to lal iswa chu ringa athu oi tura be seile chumi chu kan ni na ni tura min buat sailok na po ani pathian thu chuan tu po ama ring chu thiam lovin an om lovang tu po ring lo chu tun apanga thiam lo chang an ni thu min ril te hi nakin ro rel na ni nga a fia emo riat chian tum chi ani lovang ro rel na ni a chuan heleya kan thilti ang zela ro rel sakin kan om mai dona engma fia siam rem le na hun hon ani to don lo engkim athu a kan muang hian digle fel takin ahun ruata athlen dik to thin angin chutiang bokin alaron thleng dik zel bokang mi hring tan voi khat thi ruat ania chumi nuwa ro rel na ma chhon chu ani mai to ang pathian thu hi mumang ang ruaya lo ngai tu chi ani lovang khovel le chunga om zong te po athua asiam vek anni kan hu lo le rin lo pathian atanga lo om vek anni si chuan athil ti theina le ro puizia po kan hre thei ngal vek ang chu hun nununga indo thu thang lir nging tram le hrileng tur te po an ron thleng kim vek to ani a lalpa lama kan thin lung hlan atul hle to ani hi naktuk maya lal isua pian cham kan lom tur po alo pian ma in thu alo thleng masa ani kha chu ti sa a alo chang tange renga ama nge chu avoi ni nan chhum zinga lokalin mi zong ama chhun tu te ngei po in an mu le tra tur thu hrilokin kan omle bok ani a chumi hun chu alo thleng har to lowang ti athu atang vekin kan ria athu hi athleng dik vek don eng angin nge alo kal le na chu kan lo nga thlen don le ama ring tu te chu chatuanin kan nung to anga ring lo te ro thi ni na a chuan chatuanin hremin an om thung to ang lalpa nen kanin kar hi rin na a omin ti felin lo om ro se korin thon ni bung som pathum changa rin na a chuan in omemo nangma ni nge in chin thin ula nangma ni nge in fia thin ru ani lo le nangma nia Isu Krista chu a om ti nangma ni nge in refia lovem ni du lo in ni ngal lo chuan lalpan mal som chu ro se